Tunah hian Twin Tower Hotel four star hotel ah net a hi tui a cheng mek a Johnny nen. Ah, nga rawh a. A dive ve dan chu le. In to maw? Diving thiam lo tui cheng lai kan en dawn a hei. Diving tih kha a thuk lai la thuk lo lai maw ka tia. Chuanin tui a hleuh thiam lo va hot man a. No diving tih fit nga vel a niin a inziak a lo hmu si lo a hnar pilh phungna dive a tunah hian. Tha takin tha takin ka hleuh ang a tunah chuan. Tunah hian tha takin a hleuh tawh dawn a a mak ut ut khawp mai hei. Kan tih velah khan kha tu tu te mawni chhe lo deuh deuh an tam a a pan deuh reuh a mawni. Hetlai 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 sir atang hian rawn dive ve ringawt a lu lampangin lane nawr leh sia. Kan thlenna hotel hi room a tam khawp mai a tuna swimming pool kan awmna hi a floor ngana ami nia chhawng sawm pangana kan awm a keini pawh hei vaiin room sang khat leh tih vel kan hriat loh hetlai hian Lebanon ho an awm ve a inkhel tur ve tho. Hetlangah hian kan nula te ho tui an cheng ve thin lo a. Hleuh thei phian a hei kan bulah hian vawi sawmhnih chuang a let in a let lo tawh a ruk tak chuan kan ning ru phian mai. Sir zawng ten kan hleuh ang a. Sir zawng ten hleuh a zir leh dawn hei. Lak chi lo. Innu ka hmuh mai ang hriam. Maw? Innu ka hmuh mai ang hriam. Engmaw? I rilru a la peng tlat in ka hria. Lalpa neitun. A ni tawh. Lalpa neitu tan chuan a la peng lo. Saw a ni hmangaih khawp mai saw lampang chu. Maw? Chutah Johnny a tui cheng thiam lo lai kan lo la liang.